tun tuma kan thon thu ngei thla le tur hi dang dai fashan mai ania ngei to ti thui thei deuh mai ania pa ho te kha hanin ngei to sela hetiang lampang hi ngei dan hin lo nei fo mai thea pa ho kher lo po thalai te ponianga kan tho soi tu te po hian tiang lampang deuh hi chu an soi fia mai thei ni chu thuma roi ang reng dewa kan han bel zuai ni kan thon thu ngai thlak tur hi adama fapa ti ani ni kha chu pakhat hian lei alaya khwa chu alum em maya a chol zeu zewa a hmaya thlan luang te chu a hru zau boka adama swal na awanga chu ti tak me na ha thlak tak a han thaw ngai ta mai chu a thin hi a rim em maya a thin ur hlur mai ni chu lungoi lo tak mai hian a ang bora chu ti chung chuan adama chanchin chu na tak mai hian a cham chuak ta hi la chu tia a thu soi lai chu a master chuan a lo hre fu hlo mai a eng wangin nge adama chu ipu ngota adin huna khan ding ve ta la chuan atiang khan ti ve nge yang aron tia chu pa chuan ateu lo mai ati dan chu ani a kha chuan ka hringe yang a lo tia a master chuan ka chin don che ni zanri ei huna ka hne na lo ka lang che atita ti chuan zanri ei hun ve la lo ni chuan chu pa chu a master hne na chuan a kalta a master chuan pitan pakhata lo hruaya chuta chuan thil tha le tui hmel tak mai hi alo in rem tuar maya chuta a master chuan le dokan mi te hi idu to ka tam ei theyang ma se laia in chin hi chu kalo le ma lo chu lo khoi hau suang che atia chu pa chu ama chawa om turin akal santa ni chu pa chu thuta dokana ei tur te chu a ei tranta a ei lor na sa hle maya tui ati hlom boka nuam ati hle maya ma se nu de wa chuan a master la chu alo la let le mai box si lo nen ei turin che chu a mel deuh ta zo maya a chung om chu enge nyang o tin ngei to tranta a nu de wa phei chuan a ngei to na chu a lu atarun maya thil enge mo tui takani nge yang tige mo ke en zo mai lo wang le ka khoi don chuang lo wa en ronga chu poilo to pang atiril ruwa a topa chuan a in sum thei ta hlol lova a chin chu chete hian a hong ta ma se engma mu thei si lo chuta a ai sang dewa chuan han keng kang le dewa chu vele cheichim hi lo zuang chuak ta nal maya chu pa chuan man han tuma ma se atlan chhia dokan tang chuan zuang thlat ta maya chu pa chuan uma atira chuan akil lama chuan atlan da aman thei me don mo ti lai chuan dokan hnuai atlan le a chu tiang chuan hun tin renga chuan atlan koya chu pa chuan cheichim mana tumna lama chuan thom a siam na samaya a chang le thila tiria a chang le zuanga a rile dup thina a to pa chuan master chu lo luta chu ti pa chuan adama chu mo pu to ngai reng suang che kanau aron ti ta ni chu kha jong khan ye top le ta